Nun hi Krista a ni titute hian keimahnia Krista awm lo hi ni kan buaina chu. Chu chu ni ka ṭah ti chhuak. Kan hruaitu Hruhru upa an rawn leng a min rawn kawm a, ka interview a nia. Khawngaih takin Pu Hmuakte smiling face pe deuh. I thusawi zawng zawng chu ṭha kan ti. Smiling face hi pe lo chiah kan sawiselna a ni. Ngawi deuh. Ka thusawiah khan smiling face pekna tur chhan pakhat mah ka hlawk, ka ram kan leh kan hnam leh kan sakhua ka ngaihtuah. He ram tluka biakinn bitna hi khawvel a awm lo. He ram tluka pastor bitna hnam angin a awm lo, upa bitna a awm lo. He ram tluka inkhawm zirna ram hi a awm lo, lam nasa kan awm lo. Nimahsela lehlama pakhatna kan nihna chu corruption ah number one kan ni, smuggling ah number one min ti a. Drugs nasa lutuk hi kan hria. Thla khat chhunga Guinness Book of World Record a awm thei tlat. Chuvang chuan smuggling ku dang Champhai District leh Kolasib District ah khat a pakhat mah kan man thei bawk si. Chuvang chuan hnam dang miten keimahnia Krista hmel an hmuh thei lo tur avang hian ka nui hi a za lo. Ka nui a za reng reng lo.